Baraba bungriat na tangin nima sela pila ta chuan vuak zai reng a rel hlei thelo a en ngai en chuan a ding reng maya a in thuam na kor le puan te choro pui hle ma se chung chuan a tuam khong reng maya chu mi hring zai dam le do theina a khata chu a vuak fai chuan mual pho nge donin a in hria a votun ek che ngut ai chuan eng tin nge volovin ka om theiang o a tiril ru a ril ru chi ai tak chung chuan danin ti tura a phut ang chu atan hlena tul box si awangin ngam le ngam lo chungin hrui hrual chu ala a kai za thakhur dar chung chuan thiam lo chantir chu a pan chuk ta a sipai ho la chuan pilatan nazaret mi avuak lan ngot mai chu an nok ngak lela avuak lain alo in dang da nge ti in pilatarem ti lo chungin mitang kut chu an phuar sak tak nge a rul ho lo fa an phuar na chu pilata chuan han mu chuan a thin ur hle a ram octob nima se dan chu ati dang lam thei mai bik si lo ti chuan a thil ti chak lo ber te tur chuan a han in siama zak tak le en po en thangam lo chung chuan a hrui hrual chu a han vaya le lam hoi chungin a han vo a voi le voi nga a han vuak no chuan hrui hrual a hling khan a pang te no tak chu a run chun thi a sai lung var chhuata chuan a far sen tamwaya chu ti chung po chuan rem tor pathian a chuan a ka reng ang lo na ti om le shom ti om po in a lang du hek lo zol nei ten kan sual na te awangin hliamin a oma avuak na vual te ati damin kanom ta anti kha an lo soi ti khel mai mi pui chu an ngoi thup maya pilatan mitang volai chu an thlir thuak maya a han vuak le chuan a hrui hrual chu mitang sama chuan a in man tang ta a han phi soka a hrui hrual chu a thlo pha ta a thisin kai hnuang chuan chhuata chuan a tlata top maya chuti lai tak chuan meiche pakhat hi aron au chhuaka a thidang tur au hi alo ni a pilata chu a hoi phok le maya zalo zathian a han nuya angoi wang panga zakaria bukha alo thok chuak vele a phur em main abana ron vai chuaka ram op turo pui kha aina zo khan volero aron tilung lunga chu mai po chu du tok lo chuan volero khatiang te chu no pang po an tab du na ale somana khan voro ani po in midanga vo thina lom ama nge in vok chu han tuar ve te reng se na ati chai lo ani kha aya po ati du reng hlei nem pilat thaber volero dana lom kei putar rin omlu tuk po min vodu ani a vok chu a phu hlia hli ani ama ero chu i vok na hrui kha lian deuh hlek ni ro se ti in a ron chhun zom le a atong po a abana vai zong chuan a tiang ken kha alo mang hi la ni che kang chu a thlawa chhuata chuan a tlata a avon na lai vela rang ka chak lung hlu le tui kep lunga thil tlar dul chu a tladara sai lung var chhuat mam dawa chuan a lum bo ta duak maya tak tro chung chuan chu putar du am le kom tak mai chu a thin thi a han dap vela abula sipai ho te chu ama tan pui turin a han soma ma se tu ma in an ben khun si lo tan pui hne kin an nui zat bur le zoka midu am le kom em ani awangin anung lulum bo ta chuan engdang ma angai to atir thei to lova nazaret mi chunga phubalak adu na zong te po a hra chang to lo chutia alung hlut la dar zonga zakaria akun kut chu pilata chuan hmunam te takin alo en renga chu thil nui zat thlak tak mai chu rem chang mangin a hrui hrual chu a pai ve vata a thil ti hre der chu a tlak pha ta siai thunga kaya fa ero chuan ala du tok lo ani ang pilat miswal chu na sa taka vok tur an ni asin entiziange iwa vorei lo ve aron tia pilat chuan puithiam phubalak chak na akhat pa kein tok kati atnu chuan enga nge irun seisel kati tur chu kati zo to I sei tur pakhat ma om to lo ti in a chang ve a kaya fa chu a in thiam lo dewa a hnung tol shat chuti lai chuan an dan pa nga in san hebrin ho le khaziak tu te le puithiam te chu ram op tu bula chuan an local khoma chibayan ron buk thli a ro rel na hmun chu tin sanin chu mi in hwal chung kotlai praetorium an ti lampan chuan an chuk thada hloma sipai ho po chuan praetorium lampan chuan nazaret mi chu an se chhun tur chei tak ang mai hian an chei thlata a mi pui po chuan an zuya ro rel na in chu an filim san ta duaka pilata chu ama chavin mi mu theilo na laya sailung var bang phena ading tarenga chu mi tu ka athu boirem chu ni danga athu boirem anglo kher mai rul tha thiang lo that ang mai a in chana
angai thalo zui ngoi maya angai that lo ti zual tur tingin anu puila khan khami fel tak chunga khan engma ti su voina ama wangin mumanga thil tam tak ka tuar ani tin lekha arun thon le ngal si a aril ro chu amang ang hle a chu mini chuan Jerusalem khwa khothiang hlima an ngai thina chuan khovela thil sual ber chu ti in alo omta ani ni ti in a in hria a chuta chuan a kuthlak tu bernia a in hriat ta wang chuan amale ama chu a in hohle maya anu pui lekha a kor om chunga ada kha a han thora a han chiar nom le thina thumak tak ni in a hria a engtizia a chu tiang thu chu run ziak mai nge ni ang zasti la chu ron mei chha zong zonga a pasal thaberange ti tur khopina wai senin lawa nei lova pui thu na thil serle sangte in ti angren te po hi enga ma angai lova mumang telek phe hi chu nei po anei du ngai lo intin nge ami zia le pian thung chu ron ti dang lam tang le kum som le kum ni mi le kan ni lai pu in sal pakhat an le pral rai lai mu to a chung te po chuan a hnuka ti ul reng lo chuti khopa mi ril ru sak le pau khau chu ani a nima sela chu mi tuma khami fel tak chunga khan engma ti su tia aron cha du hia lawang chuan pilatangai chu a tha thei reng lo an in an vel thina a tim oi maya a mul thi te chu ading sung boka omngai na reng a shelo apang ti pon lama chuan vo deuh sung in shema se a ko chunga chuan lum pup pupina in she thung bok si ti chuan ti ngai na shelo chuan ading tarenga Praituri ama chuan thu nei tu dang om to hiklo mi puilom lu tukla chu an sarakin an raka sipai hola chuan inti thei tak main mitang chu an choma achang le an fei hnung lam te chuan an chhuna a thenin an benga adar te chu an vuang na kha thi hnuam to a achang chuan a han tu le ri thin chuti chung po chuan a kutan phuana kha an la phel du chuang lova abul hnaya chuan an lo kala chibai juda telal ti in chibai an ron buk elvia rorel na pindana khan tu in emokor sin duk hi a thei gil hlak maya sipai pakhatin a ron la a Nazaret mi om le dar thi hnuang khu bonan chuan aron hak tira baraba ti lo chu hlim em in an awrola a then an nuya an te chen chul loma baraba chu a in sum zo telwa awaza thlak tak em romi te u in chunga mol phona lo thleng ro se o Jerusalem mi pui te o in thil ti hi aza thla lu tuk thiam lo in chan tir to aliama chuan enga nge chu ti fakawa in nu izat bura in diriam ni ti in a au chhuaka mi pui au thom kara chuan a o chu atham ral mai maya tu ma in an benga ronga an thun lo chuti lai chuan an mu sitna au thom chu azwal sawa lal chu lal khum tirin aum ta ti in an awa an nui dur maya barabana han en nak chuan sipai pakhathian huan bal shula ros hrui sei fe pathum emolai chu apar le ana te apai veka lu shen na ang hian a phiar kwala chu alo khum tir me khi alo ni a chibai juda telal ti pa chuan alua chuan a han da a thei to pin han nem le ngala thisen lar tak chu abianga te chuan an lo luang zoya chu mai po chu du tok lovin chibai ti pa chuan a thir kut chuan a maya chuan a han ben sak le ngala mi puila chuan khongai na nei reng lovin lal chu lal khum tirin aumta an tia an outdoor tur reng maya rol thar pakhat thilwang tiang king hian phur zet hian lo tlan pheya hei le tiang lal tan tiang karon la e ti in aron au phei chula sipai ho chuan an lo nui dara tiang chu an la a an mitang put ton kop tlat kara chuan an han zepa ti chuan a hmalama chuan an bathi in thing thit choka ti el tak hian chibai juda telal ti in chibai an buk lama an mo sidna au thom te chuan ni po khi hmor thla thei hian na moi ani chuti chung po chuan chu mihringa chuan vui thu emo thin ur thu emo kam khat po in a chak chuak lo mi puila chu mi pui ti taka a em hek angoi reng mai te chu an mu sit pha a an zinga pakhat phe chuan an chhedong in omro se atong thei tan nge le nei lo ani mo tun ma a athushil thin te kha thing zo ta emni han soitir le te ukhai aron ti a sipai pakhat chuan tong ta che thiana sualna le thatna chu I au pui ni tin ani lom ni engti ziange ingoi chip cham ta reng le ti pa in an hung zanga chuan a feingul chuan a han bu thuaya nima sela chulal chu atong chuak chuang lo ngoi rengin ral khatla deuh taka
thil enge mo mu nei ni om tak hian a hoya alu khum hling in a chhun na atang chuan thisen a lo luang chuak ngai ngai ya asam moi tak mai te po chu a char khon ai wai lama pakhat chu alo au chhuak le a ram huai a zol ani ang heti khopa kan soi sak po in na ti om re min alalan lo hi chu wangin that ngal ro kheng bet chungot ula ani mai aron ti vele a mi pui hlim an aw buai no lai chuan pila ta chuan dal khata tang hian lo thlir ranga aril ro chu amang angin a sa hal hle a nima sela nazaret mi kor fual sem duk ha hling lo khum khum akutan ton kop sak tak chu chiang takina pa mu thei ti chuan tumlok na po nei ho lo le enge ka ti don ti po in hri hak lo chuan praetorium lam pan chuan a chuk thata a sipai za ho tu hian alo mu a aron pan phia pilata pula lo thlen chuan ham ding chata chu vele sipai hovin an mi tang soi sak le mi pui ho au dur tur po chu are ta deuh duaka ti chuan pilata chuan a hun hnung beratan thiam lo chan tir mel chu aron hunam le ta ani an thuarna te chu awal hel hul maya a then lai phei chu aduk cher chura ning lu khuma khumna lai phei chu en po a en thangam manglova nazaret mi chuan pilata makti mel chu alo hmuthwaya pilata ero chuan nazaret mi lu chungzona chuan mei al ang mai hi engbial khul hian hmu a chu mei al chu zau tol tol le ngal hian a hria a maka tilu tuka umhoina a hretalo a hlau box si tuitla ang mai in von tur zungin adap tarwai maya chutia ming manglova adap na lama chuan ama nge hin thiam lo a chan tira kor fual tlang chu a han dak fu lo maya tilata chuan hnet takin a chela praetorium hmalam pan chuan a hruai pheita a nazaret mi chuan a chung thurel tu hruaina lam a pianga chuan kalzel a hnial lova ti chuan anin zui ta zela mipui ma chhuna an badin chuan mipui chu an ngoi ta thuapa ram op tu mani se pilata hlau le lungai mel chuan khongai thla ala hle a chuti na kalai chuan thiam lo chan tir kor sen duk tlang khan akang ta emoti mai tur hian thok le khata avun lai chu a thla thuta zuta mi puite chuan an hri thia mangem ti le makmin ti hle angem ti po don lek lo chuan aban chu aphara an mani tongin iki omo ti in a au chhuak ta a chu ente u mishinga hi ti na ani damlo na a an nui chhuaka achanga an traple ri thin ang hian aron tranuya azak lutuk chuan a kor chuan a hmaya hupa alu hai chu malama chuan a tlu a ni khoshelovin alet tareng maya bungkwana mipui pungkhom chu an chi ai ta hle maya a thenin pilata chu an boi puya a thenin baraba chu an bor thunga atamzo ke ro chu mithiang hlim thiam lo chang an kheng betlai hmu tumin anin po cha hluma mi hnuk chatlai hmu te chu a hre om veinen nima sela atam ber chuan chak sakhaya an nei tlata ni dang ang lo takin chu mini chuan ruk manglar tak tak pani an kheng betel bok don ti thu alo than bok awangin mipui chu an phur zual ni in alang tin pilatani khoshelova atut thut mai chuan rom sipai ho ngai po chu ati thalo hle a aruk tak chuan nazaret mi khan a chiat ni nge in an ring tlata sipai then khat chuan thui lo kor sen duk lung in tang an hak tir kha an hli sak le a akor pa ngai kha an hak tir le ta zoka ngun taka ven chungin an hruai pheita a zinga ni na a khwa chu alum tan le ta hle a sipai za ho tu le sipai te chungoi ringin an ding thap hloma chung mi te chuan cross te siamin misual thiam lo an chan tir to te chu an lo kheng bet thina chu an eizon ven ani sipai ho tu chuan chu mini chuan cross pathum an momo don ti a han hrila hrilpa chuan hemi hi chu thil ti thei tak mai ani a ama dol khopa cross rin om hi a om mange mu chu le ti in nazaret mi chu a han koka ani chuan petronius he mihring hi miro pui tak ni in ka hri a hetianga za thlak takati hlum tur thiam lo chan tir ani tamai hi chu makkati in poi ka tingut mai ila hring lom ni mandawa I thian pa sipai za ho tu pakhatin kaperna kho a aum lain so lai mi tang so a chia hlo dam lo en turin a kova a in chung alu ma la in alo dam tak mai kha hemi hi athi phot chuan thil thalo engemaw tak chu alo thleng nge yang lo ngai ring maro nang po ka mu dan chu chuan I thil ti tur hi I phur te chiam lo ni te ro a han tia pedronia sa chu abing kun ngai maya a fei mor chuan le chu a thaya zoite hian
kan ram op tu pila ta chuan a thiam lo hau lo sin mole chan chua phe ta tum zo ka ma se zu ta mi puin du tla thek lo chu wangin rom sarkar chuan mo phur lawang ati a mi kheng bet tu pa chuan ni chi e zuda hawalom minun rong thisen ro pa ro an pathian biak nan chuan an fa te po an hlan tu e an ti thin ngai hi pathian po in a hre ve ve kang chu I mo an pui thiam thau tak tak ho hian an mi te hnen an ran rual zinga thau tha tha hi pathian in a du ani ti in an ran rual te hi an lak sak thina pathian hingin tholom te an khona ma se an ma ni in bulnan an hmang hlau si thin petronius mi vervek le hlem hle lo reng anom lo ma se so lai lung in tang sa zong zudami ani ve lovang turo ati a sipai zaho tu chuan thiam lo changa chu ava ena hlim le zai dam em mel pu hian ava mu a miswal kheng bet tu vek chuan ani lovang zudami ani theilo arum ti non le a nima sela petronius sa chuan an sui kha adik chuan zudami chu ani omasin Nazareth khochhuak thingram siam tu Josepha fapa ni alom anu po mari ani a nichin lokhan mei chedang tenen an local tak kha ati a mi kheng bet tu pa chuan ringlel om tak hian alu achinga so soi ma la ko oi chuang lovi a en reng bo a helai ramami ani ve lo ti hria reng chu mi kha mi namani ang ti zong ka soi thei chi alo na a satiang le pui pung khom zo zai chinga son apian ken a mel le akim tlang ang pu reng anom lo so chu wangin zotami chu ani lo ka tingam sak mai taka cross chu alian de rin om ber kan than sakang che lo nga kro Hercules sakhen be theina tur khoparin ompo kan neyang chu atia sipai pathum pali emovela shruaya akalta a midang chuan Nazareth mitang chu an laveng ranga mi pui chuan an khen be hun tur chu nga phel em nan thlir thuk maya chen khatero chuan khongai na mitin mang ang em nima asera in thup ram chung si in an thlir thonga cross chu an ron la lok lova an mi khen be tur a khongai em tu an mi khen be tura khongai em tu tan chuan minute khat po thil hlu ani awangin ron la lok lo se ti chu an du thu sa mani chu mi chhung chuan eile in tur te dapin an lo va in ti thlan dai man don awangin chung zinga chuan baraba po atel a then rol hlui te khan khwal buk ngai deuh om chuna chuan an hruaya oin tele thil dang te chu an in puin an ei puya aril tram zual pui te po chu alo re ta dewa nima sela pon lama mi pui aw le nui dur dur han hria chuan a chang ei lai chu ada a ngai thalo zat hian a thungoi tar maya a thian pakhat chuan thiana I enge na ui chau thi tur po I thuk to hle nem khoya nge tun ma a I hlim na zong te kha a han ti a baraba chuan ti tak zet mai hian ma na ka hlim na thin khamo molan liam zo to ma na kha chuan a chan tharai po om lo khan ka him em thina tuna chuan a chan le awang ka hriat mi asi lo hian ka lungai em mai zunia engpo ni se ka tan rei em awangin ka chau zo to chu ani phot maya chu lova so lai Nazareth mi an khen be tir mai tur so dikin ka hre thei mol lo ani atita a thian te chu an nui dara pakhat chuan baraba lung in itangri dewa I mei chia zongta ani himole chin ne ko ham tak kha beram nawa in letta chuni mota nui po itiza e gapria sa thin nu na chemte thiat chat tu kha ni mala mi pui chuan kan ram dan dik tak chu mangin nang aya thitlak zok chu an thang chuak ta ani hi a han ti a baraba chuan thitlak iti elo chu mi hring chu sualna reng nei lo ani zok sin ati a thutna ata chu thome vin ngoiro kan shil fekang che he zol nei tlangwal hian sualna reng ani haulo chu lova nang ne po in a thil ti that pak sui tu lim hre hlei nem tin ni chi na ka en reng lai po in a sei zom thei talova a thian te chuan engmo nang po hian ram huai izol ve ta ani hi enge I mu a an lo ti supa baraba chuan engdang ni love in chik deuh chuan nang ni po in la bu ve mayang nui chung hian ati a makti takin anin mel kwal dana Jerusalem khwale a che ve la ro kru chim omber baraba ti huai kha ani si a makan ti em awang chuan tung zai rel reng anom lova tutia an ngoi thap lai chuan mi pakhat hi alo kala pu te u in ti tui lai karon po cha sak don che u awang hian
in mi ngai dam ka dil masa acheu za tor chu za ka du a mi puin an du bera an thlan chu ke mi chedai kilkara mi hian chibairon buk ve ka du tlat atinania kumkhwa a pathian nung betu Israel fa te chu ro pui ro se Israel fa ten nung rol taka an thlan chwa baraba chu ro pui le zwal ro se ti in ka chibaye aron ti a ani chuan an lo en thap hloma baraba chuan chu pa chu ala hriat ngai lo awangin makati hle a ama chu patoi sanghet deuh maidung sei sol deuh hlek en reng reng po a patha hrui nei le tho thang tha tak ani ti hriat thei hi ani a baraba lam pan chuan a local phei zela ani la chuan makti om fashion chuan a lo en reng mai si a chupa vek chuan baraba thaber ngai lo lama lo ngai lo la I thian thaber anga mi lo en turin ka han ngen masadu phot che a ke chu he judai ram Jehovah nam thlan te chen na rama hian mi khwale mi wak vai mai kani a ka zer tam te lu nen hian hria ta loi hi kani me usi lova chu wang chuan keimat lat lathian katla ve mai mai thin ani ama ero chu indo na lam thila emo nulat langwal na lam konga emo chuan itan tangkai na tak chu kala nei nge in ka ring ati a baraba chu ameng phok deuh viau tamaya mase a thian pakhat chuan aron kheu ro zawa mel phiara ani hi me na thlang mai chi ania a hming hi apu fu khopa sual na lama chuan mi bak son shat theizel chi ani ti in a han hriu ru sapa baraba tapek chuan ring fe mai hian ka hriat ngai mi po ani lo chu wangin ami chi bai po kha eng faka ka ngai hlei nem ati taleng leng maya mi khwal pa chu a heklo anui maya rin om na hi ka ngai na a baraba nangpo mi rin om tak ini ti ka hria asin tuna mi I hriat lo thuk hian min la hredon ani ibeng bula an ron hrel ruk che ang khan ka hming chu mel pure ani a ama ero chu sual bol na lam thila chuan no sen piang hlim thu ka thiang hlim ka ni zawk he khwal bu ka hian pindan pakhat lo in ka chenga ka chen na pindana chuan kalila ilung inrim chhia te po kha wa in tleng faila athak te po wa in thak ta che chuti lo zong ingai zong te po in an lo nu izat bur viau mai tur chi ania tiro ho kut pui kan chen do na lom wa in chei ve phot mai te ati a zui mai tum omin baraba chu alang lova mi tong kam thana zong hi ka ve ngai lo ama ero chu imi som na chu kapong patnial runga ta chuan min ngai su la a chan chu tun loka khan min chwa lo se chuan sal ang chawala om tur ka ni a ma se hun hi akal chak nganga ni ange hei tu na chuan mi puizi nga du ang angin ka tei ve le thei tamai ani hi du ang anga tei thei ta e te lo chuan ka ril ru hi anon thei lo reng reng maya thiam lo an chan tir tak Nazareth mi thi tur phei sa chu ka hmu hre tak zat zet ani thidang thei hialin ka inring ati a melchior chu mela dang ta dai maya khovel hi atok mayang ti ni heklo ila mu khopang zuda ho te chuan hetiang anui za siam na na in ti hlum hi pathian thoina a zungai miawa thil nei za thak takalo ani na a lo chin sia reng mai ma ro pathian nam than Israel fa te tui hal ti re nan he Nazareth mi thi sen chuak tur hi leimi te kum khoshil fa ka tling don ani engpo ni se chu zol nei an ti hlum lai chu I en ve ngei tur ani zol nei an ti hlum lai chu I en ve ngei tur ani ama ero chu I vakal phat chuan I ngai zong kha I va ngei bokanga khatiang savom thang ok chuak lim ang maya por le top khan in ni I va mu don I in thlang na tur chau zong thum na tha le mi jing po za pui om lo tak chu ka nei ve bok sin ka tong kam tha I hre ani po in ka som chawang ni rawin nangma thu talin mi ron zui mai ro ati a khwalbuk chhong chung lampan chuan phun nang nang chungin a chhota a baraba le a thian te ho chu an thungoi thap maya melchior chu apil chhota ti chuan baraba chuan a en zui wang wanga engma po chu soilo chuan a tho thuta chelhman mia lo warang hian a zui chho ve ta a